Kumtluang atan mangtha J.S. Davis Langthan kanin leithara kanin sunlu atangin azan hnina ani kabula kanupui amua kanupui hi kan famhasa bertur apai meklai ani chhun lama hna a ka kaldonin engma lotis o ipumanauti tan khan lo chervel kha athalawange lomo mai mayang che ti in engma ti lo turin ka cha ani kha ma se office ka kalhlanin ni lengin in alo ti fela rem that ngai zong zong alo rem thabok chung chuan a ching chaw ve ani ang amu hil ma hlea kei ero phone khoin kala har thunga zandar somle minute somnga vel nita in ka hria muthil ve tuma phone ka da hnu loka ka messenger ton alo ria tunge monile ti in phone chu la in messenger a message chu ka en ngala hey idam thinem nupui nei to ti ka lo hria a na thila ka ronzina naktu ka chukhlale ngal don ingai thin khop mai kalamhangai rengche voi khatal mule che ka chak keima in hotela ka thleng ti in na thlenna hotel po chu asoya tunge ani ka chian tlat lo awang chuan na profile ka check saka athalak vel ka en meu chuan kumsari vel kalta a men shwai kir le ani silonga poso pani ka zirzom dona mizo tong bak thiam talo chuan pui ka ngai hle a chu ta chuan ani katana angelten anron tir ka ti mai maria I katon tak ni anu mizo ni in apa ero asama nam pakhat boro ani thung kamu tir chuan kha si emo ka tia achan chu kan skola aram nei tu kha si an tambera maria mela chuan kha si ho mel ne na dang lamna kamusan lo tin kha si tong athiama a thian te nen kha si tong hlirin anin bia kha si tong ba ka english le hindi po nal takin na mang thei bok apa tong boro athiam le zel tong sang sang athiam ani ber mai mizo tong ero athiam ve ang ti reng karing phangai lo tum kha chu uniform hak lo ni tura uniform nen school ka thlenga zirlai zinga chuan uniform ha ve tu ma annom lo zirlai bu keng la annom hek lo ke ero uniform ka hak pialama zirlai bu ka aktrun mai boka chu mini chu kan school building tharlama kan inson ni tur alo ni oma school uniform nen chuan ka hnattlang ve ta ani kha cholpa a thingpui kan in lain mariai chu ka thutna bula aron kala heti la hian a hmingpo kala shelo sikul lu tirlai tak tak khani in class kan kalmu mal lawa zirlai ti reng reng kha tuma ka hre chiang lo kabula rundingin mizo tong nge in fia takin atinge uniform iron ha kan hnattlang don ti senange alo tia rin lo lutuk maya miron bia chu makkatia chuai ma chuan mizo tong nge ya aron tong ve chu makkati le zualani mizo ini ve elo namdang dei tura kalongai ve chia sin chuan o uniform hak lo tur ti ve lan soipo ka shelo sap tong ka shelowa an soi ka she thiam lo ani mai thei ka ti lai chuan mizoram khoi khwa tangin nge local alo tia kan khoming chu ka soya ma se kan khoming chu ala shelo zui gauhati a piangin gauhati le silonga aseliana mizoram she chiang turin anu nen kum khata voi khat anu chungte an tlo thin ti lo chu mizorama a umrei ngai lo anu afela mizo tong hlira abiak thina wangle mizo thian akumna sat awangin mizo tong po thiam alo ni zo kama modona karin awangin a number kadila a number min peya a hming ka hriat phabok maria zo sangpui chu a hming pum ni in maria tia hriat le ko thin ani hun akal zela phone kaltlangin ka zirlaya ka hriat thiam lo thil ka zota achangin note siam that ngai a notebook ho in ka siam thathin bok azara ka fel lo thin ani ber mai chuti chuan pol song pani ka zir chung zong khan ka thian thaber katana mitangkai ma se ka zaruk thin chu ani final exam kan zawa result nga kin silonga chuan kala chamani result ka nga kher chan hi ka chungten ka pass emo ka fail emo mizorama zirzom le mai tura min du wang ania ka pass lo chuan leaving certificate le TC vel la chuak turin min du bok tum kha chu marei chuan ron kholin nak tip sunday khi kanau birthday ania chumilom tur chuan gauhati alo pheive ta che alo tia ka manang em o ka lo tiwat man lo turin engma ti tur phei chu ka nei lo
mi birthday lom na vela vatil ang kha ka paizong ani lo enge ti turin nei alo ti wata ti tur chu ka nei lo ma se local don po ni te rengila engtin nge karon kalang kabo velange katia iwang thine mai ti inangoi deu phota anuwa thil enge molam turin naktu ka karon pheidona tlaya karwali ni local ve don nia lowin ringang che chuan lam siamoi lo alo tinghala iti te chuan le ti in o emo ai po katilo thil dang kan soinhuwa kanin biang na chu kan ti topa atuk chonudar thum vela ron kholin kan ron lamang che ti in kalo nga na tur chu min shila pai vak lo ma se phur deuh si in an lo tlan na tur kong puilama chuan ka han chawa ka thian nu chu ka mureng thei to don lo ti ka sia abul hnaya la teivel chu kala kham lo ani reilo te a kabula karnal ve tak pakhat hi rondingin kongka ronin hongin lo ludro marei nge chuan alo tia kara chuan kaluta driver le ama chau anni car chu apa car ni in driver po chu apa driver tho alo ni kong tlon chuan thil chi sang sang kan soya Bangalore lama chuan lo chuk ve dei la alo ti le thin kan klasa thiam theiber pathum zinga pakhat kha ni in apas don ti kha asia Bangalore lama college zirzom turin akal dona a omna lama chuan zirve turin min som thin ani silonga lekha ka zirpo kan harsat pha Bangalore lama zirphei chu kan chung khatan ti thei ani lo ti vel kha a sheve lawa ka shil du ngai lo bok ma se kan ho sawak lo ti ero ka khosak dan le in chei na thin atangin a sheve in ka sia thimnuwa gauhati khopui chu kan thlenga in an nei nuama ludona vengtu annom thlap bok apa chu politician aloni in kan lu nuwa anu in minlo lom wata anu chu nu mel thatak ni in ka sia apa ero a omlo la yani anu thu soya tangin marele anaw mi pa chuan birthday an in trom ti ka sheve chia anaw mi pa la chu hostela a omdei lenghal Pindan nuam le fai tak pakhat min lua tira mut atui don khop mai ka in bol zo kamutur chu ka pindana ron lutin mariai chuan mu maro o jingdar nga vela tho angai don ania alo tita a enga tinge enge kan ti don ka lo ti wata nui chungin ka hroi bo don che mutui ti ina chuak le daya he nu hi enge om zia le bowila anemai alom ti in ngai na shelo tak chuan kamua khuma dup nuam boka mutatui khop mai kamu hilai chu min so hera ei thoro insiam ha ro alo tia iti tak tak mi khoyange kan kaldon katia Siliguri a daruk le minute som kan train ania kan man mu angai lo insiam ro ti in na chuak le ngala chuta chuan enge kan ti don le ti in kathawa insiam tura min ti awang chuan kein phi 5 mai nimin lama an driver book chuan station lama chuan min vatha AC first class a kan chuanga kawai kharel chuan ani in nuam ka ti khop mai in now birthday lom turang khan min soma i birthday alone vereng sia ma se tu pian chamma kan lom le book si lo chuan kan zin tur thu te poi soimi lawa enge kan ti don sim katia soivek angai hleinem lo soilogila enge mo chuan lam isia mangti ka sia lom a ti phota annowa International Craft Mela Siliguri a nimin pi atang khan an chan towa zanin hiana tia kang chuta chong ka ba de chu kan lom don nia alo tia International Craft Mela po chu enge ani ka shelo kan chuana kebin pali chuana tura chuan midang chuang ve annom lo awangin kan pani chau chuan kan chuanga parda in zarvek bok awangin in chung pindana omang mai kan ni zan lam amutlem deu aniang kamuta chua kamu hil dono ti in train a chuan amu hilai chu ka entrina soisel tureng ka shelo ma se hei ero ka sia mel thatna hi sual ni se thu boy a or hnem ngotang a hming maria ti chu a in me ka ti thina ma se sa hming ani ro chuan angel ni jok sela a in mele zual o mange o ka ti ani ka hmutir phat atang khan mel tha ka ti hala ma se a mel that zia chian turin a mel ka en rengai lo ka lai tlat zela ni kha amuthil lai ani boka mu nom ti takin ka thlir vong mai chonudar ni dona Siliguri chu thlengin hotel nuam tak pakhata kanin mata
kanin bual zuwa bazar turin kan chuak le ngal a thomhnaw tur a lei treuh hnuah ka thomhnaw tur min leisak ve atuma ka duh lo ka duh zawng a awm lo ka ti tlat ani kha a awi vak lo ti ka hria thomhnaw ka duh tlat lo awang chuan a tawpa sana min leisak ta ringot a mi te chuan a birthday a thil pek an dong thin ani ngaia ani eroin a birthday a midang thil a leisak zawk ani a sana min leisak kha du lo tlat ila a thin rim mai dona nuam ti vak lo lom ru tho si in kalak sak ani kha a pian champualin thil pek ve ka duwa ma se a thil du chi leina tur poisa ka nei dei lo shim shim a thomhnaw lei thar nen chuan in thuamin a in cheia nal tak ani zan dar sari le a chan ve vela mela lampan chuan kan tlana a hmun chu kan thlenga Mizorama vai hoin mela an ron bua se chin nen chuan in anglo tak ani cultural chi sang sang le kut them thiam tak tak ten an thil siam sang sang an pholanga a then lo za yan oma a le lama a then an lo lam bok ei tur chi sang sang tuimel tak tak atama chu tiangin in tur po tam tak a ompok he mela chim tur hian khovel mun sang sang atangin mi thahnem tak an ron kal ani Zinglam dar khat do na kan hoa kanin bual zuwa khum pakhata chuan mu in atlai to bok nen kamu hil ma hle kamu hil lai chu min ti harin ibula kalomu ve dong ka hlau ti in kabula chuan alomu hala ka voi khat mei chebula mutna ni in ka che thangam lo ka zamani chuti lain ani ero azam vak lo nge ni min ko in a che reng maya akut la zong kut lei ang mai zen lo tur zenin khoi lo tur a khoi bok abulamu mi pa chu tilak lo ani sia a etom bom ati puak pal tange nge ani police a thu boy min siam sak tumpo ni se ka etom bom kha afuse atoite lul nen anin no alina dep kai ve ani kha ti in ka tang ve tlat ang atu kan ho chu kangai don e mai che ti in traina mi pakhat mudlen na amutna a chuan abula chuan min mutir ve tlata kei ngei po in abula ka omreng lai chuan kangai tran hal derin ka shia anina zan khat ka ria le hnuwa atu ka silong lama min lo thla le thlap bok a hole turpo mitui nen min mang tha ani ni tinin kanin bia a soi tamber po min ngai thu ani hun akal zela Mizorama college ka kala ani Bangalore college a zirve thung Zingtin good morning nen in betranin zana good night nen kanin thale thin athik thu a chia in apang chang thei hle a zinga ka tho masa a good morning ti ka thon lo pal chuan bial munu dangi nei min break up itum ti in nileng in min bedu lawang zana mang tha ti tura bia ka tumpo in khol ala du to ngai lo message in duat mang tha o ti ka thonanga ka thona tanga hnu daya ithulo mu mang nei tu po inilo a lo ti reu anga voi khat min reply to chuan ka khola ala ve zel mai ma se trong du lok thin lo I trong du bok si lawa kamu mai dona sin katiyanga du le mula I mutna ka dalami alo ti le dayang ani min mang tha talla kati le in I mutui ve angai lo imu manga kham sang bera tangin tlala thaler zau taka tuite lovin vak vaila ike ai khirbok rose atitin chutianga chuan kanui top thin thinrima kalangai lo achan chu tui taka muwa atuk lama hrisel taka thole tura min du tu ani ti ka hriat awang ani ka khwa siklek po min ngei tu em tu kha ani sia Bangalore a atanga thlanga vel hnuwa zuwa intrana in to lo turin ka ti thin arui to chuan athu soya tangin arui ti ka hre thei zel arui lo laya kanin biaka trong ro io ka lo ngai thla ang io anal si ti thin kha arui to chuan du asoya ka soi ve man ngai lo ka soi poin angai thangai lo irui le to elo tia ka zoina zep ngai shan lo in to su me chezu in a moilo ka ti thina Tlem te chau alom ka in thin baka karuma ka ina tumanan seleinem ati mai thim zuwa in awangin ka du lo pha lova ma se in to lo se ka ti em awangin atong laklo la in khol ka da thina anhuwa min haule shep zel thale maya apian cham anile to a silonga in hu kan tum ani kan phur khop mai alo ho chona tur flight ticket po ala sa vek to
zan khat chu kan in bel le a adik lo le to ti ka sia phone ka da san le a aron kho le ngal wata ka lo la enge isia tinge min biak du lo ti aron thona aron kho le ngal wata ka la lo enge isia tinge min biak du lo ti aron thona voing zan nge zu in to su ka ti che karil ru dik tak ka silang che mei che zu in mi chu ka ngai sang lo khop mai ti in ka chang le da alo la nangang aniang ingai san mei che chu ilo ni pui don nia kum tluang tan mang tha ti hi aron thona chu alaka ta message ka don hun ber alo ni ta a o ka shengai ta heklo ni tin zan tin a khole mo a message ka be se thina ma se are hian re ta vong mai apian cham alo nia kangai em awangin apian cham lompuina ni pa fomin kan bitiang ti in a number chu ka khol dona atlang thei ta reng lo a number a thlak ta anima na kalung alenga ama chu ka ngai ngoi mai zu chu min pot sang tu wa ka ngaya ka huwa an sia ka lo ani ka message don chu ka reply dona mana ka mangai em ka ngai em ka mu le po ka rin to lo kha ani abula vakal nge chu ka du zan khat chau abula varia chu enge poi tu manan se don leinem ka lo ka lang ti ka type to a sen me chau kalam ha bab ma se min ko a kabula thamuang taka mu hil kanu pui chu ka ena maria inena khai khina maria inen ka khai khina maria yang emin a mil thalawa ma se aril ru a tha maria yang tong a thiam hnem lova ma se a nam tong mizo tong a thiama a tong kha chuak reng mi te ta na pai nuam chi ani maria yang zir sang lo ma se ama a inda za thiam thung zu a in awangin kanin chen pha ngai don lo ti ka sia a zu in awangin kanin chen pha ngai don lo ti ka sia a chan chu zu a in ngai lova muam chi emo zuk chi engma ati lova chachin tak ngial po bar du lo ani apoi mo bera chuan min ringa pasal ta ka min ngain anu le pa kalsanin dam chunga len pui turin kai hi min nei ani ka hmangai tluk zetin min hmangai bok ka message type to chu clear le in ka hmangai kanupui kan fahma saber tur pai mek chu hei kabula min ko in amu hil to a he khovel sual lalna rama hian zana lengal ama chawin ka chua san theilo ani naktuk zinga thingpui ron in jok la kanupui hian thingpui alum tui thin te sin ka thian mang thale ti chu in ka thona phone chu ka da ngal kanupui mu hil mek lam chu hoin du tak ti pal o min ngai dam ro engtika ma ka phatsan ngai lowang che engtika ma ka phatsan ngai lowang che itan pasal thatak kan ni anga ipuma kan naute tan pathatak kan ni bokang ka hmangai che ti in a chala chuan dimte in ka fop ta a mutui mang thavek ule